Lusei arsi pasal tha thang lurate unaw bung somli le parukna ziak tu Vincent pachuaw bung masatop lama khan thang lura khan anin beilaya athal thazet mailak sakakol saktu perzol valu pa kha athal dana zotin nasa angreng taka anin dop nuwa an inada thu asoyani kha perzol khuan thilti tumber hloting toma sela athal chu anlak chuale nge kha ngai tlatsi in ngai thazel teang an thilak tumber a omna an hreta boka alak suadan tur soi khom le in an soi nak nuwa zik lo mi chuan kuwa han thim sela ala ka har lowang zon buai ngai lova a omna hriat sa ni chuan thil har poni don em ni aron tia an ngoi ngal thap an thu soi chu perzol wal upa chuan lo hria in anula berina chu tianga thu aron nei ve mai chu makati khermai a mel han en mai chuan pasal tharwal zinga ram hnuaya ke han chepve tur chuan ain me hlol lovani hoilai lal fanutlong ol mel that ngoi bak ti tur dang nei lo ang mai hi ania chuta chinga chuan a tha e chutiang ani ta ka chuan ti tur pakhat kan la nei tlat mai tin wal upakianga perzol tlangwal pakhat chu piadeu leka hruai rangin wal upa te in din na lai chu azot ta a chu tlangwal a po chuan alo soi thave mai bok chuan hun liamin khothim po aron hnai tanta a zanri an bar zo nuwa chuan che chuakin perzol wal upa te po chu an hruai ve zel bok kongru an pen san na an thlen chuan kholat zongin engemaw chen nan kal le a ram hrui thahnem tok takla in perzol wal upa chu thingzara alet ling zongin an tron beta anaw hruai po chu azar le lama an khai ve le bok tikhan olsam taka kan thil du kan lak theile in thi main kan ron chua le ang chewa chuti ni lova buaina kan ya kan ron let lok lo chuan tikhan in khai hlumai doran chinga chuan atia porkhu maron pen naya hetianga ek let zonga omreng hi at halo te mayania achan chu alet ling zonga kan om hian kan ko chunga kan ek in che khom kha hnuai lama tol tha nuai lama kan lua om mi au wangna tol tha zela ato pa chuan min no hlum nge thina ni atia choi vela chuan nui hak pa in chu ekina no hlum don ti nani mo hi dan ui takani chule ka du lo zong takani atia perzol tlangwal chuan an soi chu a oi deuh tak nge ni ngai damadil chung mai porkhu ma chuan e thiana I hlawani mo lau reng su rei hreom mi khelowang anam hukanga azo derani mai halo tia an kalsan dona po aw zui lau reng mai tu mala in bengkhon heksu ti chuan ko chuwa thlengin leng len ara khuang chia toa lungdo sir lam dewa chuan ding khomin zik lo mi chuan ta hian em ni min lo ngang atia porkhu ma chuan kalitum tak elo kal reng su alo tivin lura zik lo mi chuan min ngai tu asu reilo te ya karon let le mai dona lom alo ti thung ngoi teu ka zui veange ama chawakal tir chu ka ngai ngam ngang lovani porkhu ma chuan tin an ngoi deuh thap lai chuan thang luran nie khu ma khana soidi lomi hian ti theilo wang ti na lam ni lovin engpo thleng thei ania phim khur thila khu manen hian kan han zuyange aron tia porkhu ma chu a thosong song mai ka soitum chia alaron ti zui singa po chuan ole henglai hnaya hian kan lo ngak don chewa phim khur hle ang cheu aron tia an pathum chuan kho chung lam chu an pan tlang ta ani kho chung an handai lu chu chhun lama ruangan zon ho nuala wangin mithi in omna chu a hriat hle perzol tlangwalin walu patein omna laia soi chu thlengin thom an han ngai tha chu oman om loe mohti mai turin thom a om tlat lo zik lo mi chuan ta khan lo om ro kan lu chinange tin kai tren chu arap ngala an thlir reng lai chuan kongka pen lu tin eng thom ma an la hello fo zik lo mi point chunga tu ma a mu lo wangin taplam chu apana
Arapa chuan thalngul ti hria tak loin thol zanin apot chuaka chuale mai tumlai chuan khumpui lama tangin kha tunge ni ti thom hi aron chuak tatlat mai ziglomi chuan tin ma chang lovin khumpui lam chu apana athen main nu pakhat le me chetle rol ve ek to hi anron chuak hlol mai chi ai hau lovin ziglomi chuan valupa hi kapain han ko te min tia tu ma ka musi lo chewa chuale mai ka lo tum chi ani atia anu jok chuan ani mo in valupai khoilama nge mo achuani nileng ina mel kala mumi alo iron soita ka chuan ngai tua hun via vin ka ria atia ziglomi chuan oyo alo ni chu mole eng e man tilowang chu mo chutiang ani chuan ka hole mayang chu kapain min lo ngak ve reng bok sia atia chunu chuan nia ho phot mai to takana alo ho thu takin kalo hril don nia tungei pa kha kei ka beng hong lo lu tuka mi hi ka khemai thei thin lova aron tia ziglomi chuan arang zetin nidon tak kapa chu lian zi kani ti in apatak ming chu asoi ve mia maya nui har chungin oi ka he chuang mai thei chuang pek lo ka ti khoilai angein om kha atile zela ziglomi chuan valupa kha na hria kapa ming kha soila a khe thiam vek mayang tin chuak turin ain hera athalngul chu akeng zel bok chunu po chuan tap mei eng ba ka omlo wangin amhumia alo le ngal chutia olsam taka thang lura thal an la thei chu an lom ve hle ziglomi chuan thang lura chu pe a kal ngal mayan tuma ma se tlangwal somvel hian an ron hual tatlat porkhu ma chuan enga nge moralang maya min hual ngot chule atia pakhat chuan tong lovin in ral thuam te khada tharo tu te nge in ni kan hria e aron tia thanglura chuan nui hak chunga athal chu adara ba thate te in da thadu lo ta ila ative ta mak maya pakhat chuan in thiani mai aron tia asoi zo chia chu porkhu male thanglura chuan an bo zui mak chupa chuan chu tiangan chet ring hek lo le a che sual masabera atang ta a thanglura kol nam chu a phezoka chupa lu chu wai nop mai ani porkhu ma point thanglura sa thuk pa bulami chu alo vai op ve rop bok an vai thuk na ola chuan ziglomi chu rondok chuak puatin an hnunga porkhu ma te pani po chu an tlan ve ngala chuta pherzol tlangwal pakhat chuan kha an tlan ania chua mia alo tur ti in nunglama tanga sa tumin azuan zui zok maya achem chu vai thafua ma sela boruak bak sa fu anei lo pherzol tlangwal te chu an thom ana phian boxia an tlan zel tura chuan midang ron chuakin thanglura chuan sutlang ang o tin porkhu ma point an tamman ma ani somole ekhai zan thima ka mufi a hle mai ka ti aron tia thanglura po chu ani ve tho ziglomi chuan min hre thiam ro kongdanga omlo ka hnunga ron tlanang cheu tin thim zual lama chuan atlan koi thuta leilo te a chuan thim zinga tang chuan sapui lian em mai hi aron zuang chuak zok an ma pherzol tlangwal le patling ding thup te chu aron bo ta pherzol tlangwal te chu tre tuarin an dar ngal huk maya sapui thom an hria zui le ta ka phei chuan tre chul chungin mani himna zongin an tlan dar chum mai sapui la chuan aman fu te chu se hlum du tak si lovina ching pharana sa a thoma chua hum bok pherzol mi puite chuan chu tian mani buzol ngeya sapui thom an hria chu hlavin an tre chula in chunga tlan lut rok hlomin kong kharan son phuya bangonga tangin pon lam chu an bi ngam tro kani thanglura tela sapui hnunga chuan kalve zelin rei omna chi ani lo ti an hre boka sapui po chu kot chua lam hoina tlan le ta a zui chu khoi lama a huai zualin an en zui ngam tro kani thanglura te po tlan ve zelin zui tu an om lo ti an hre chiang ta boka chura porkhu ma han khek zui tak mai chu aring tha boka pherzol mi puite tan la hlo oma changzo vek zel to mai si an mani in chunga chuan an tom ngot mai ani kot chu an va thlen chuan ziglomi chu alo om le der to a an thoma chinga ron pen chuakin
in thom avahan na hem ve aron tia thang lura chuan kan kong dal tuman om ve dewa kan han room thai ve la ni kha atia midang te anon chua ve tak sap nuwa chuan thang zela chuan zui tu kan nei le nge ya an lal hi parorum ve tak mai ania afapa kan lak bo sak bok nen athin di ma so sang via vinarin om atia singa chuan in thiar fi hlim ran angai ti afria a mar ruai liam zui ta in thui tok tak an kal nuwa chuan por khu ma chau deuh to chuan aeng hlavin nge mo kan man mo em mai chu le ti in ading hlol maya midang te po chu ding ngal thapin chinga chuan ni man mo via wa trul ran lem lo ve tlem kal le hlekila muchol na kan zong don nia aron tia thang lura po chu a chau ve deuh rai tho wangin chinga rot na chu a pompui hle mau tlunga velan kal le nuwa chuan cholin an thumu taloma Karlova thang lura le por khu ma chu muhil ngal derin an taksain ngai alo olo hle ti chu achiang viau o me amala ma thang zelan zol buk tuala thil mu ma dol tir kha eng waka thok talave mo an ti lain a thok ti chu an tun din huna achiang viau thung liam kha zat an nein thi senan hlo hnem ma chuni chung an thilo le hedi taka an dam ma le chan hi eng dang wanga ni lo buding lungmoi na thokal zelani zan thim nuaya la ni sela an mit afia dun to em le nga chik taka an mani bel chiang tu om ngat phei selang chuan ama ain an taksa chu alian sot ti le an tha chak sot ti te chu an threnge ya chumi zaran mu chu khowar don nailama thang lura chuan mu mang lo nein amanga chuan rala tangin an khuwa chu alo thlir renga tual vela mi ring chevel chu chiang taka mu in chu tianga thlir reng lai chuan kot chua lama tangin a hriat ngai lo mi pali chemlian tak hum chunga ron kal chut hi amuwa an hunga chuan puana lukhu deuh tlat pakhat hi ama chenvel turaniang tiang holin na ron kal ve bok chumi de thenchina oma piang te chu an tlungal top zela lal in an nai deuh nuwa chuan an han soi tak chu hello ma sela lal chu an aw ti hria in lal po chu akol nam le chem kom humin na ron chuaka tuala chuan tum tha in tuala tum chia chu chemlian pui hum te chuan an huala an ho tu pa berni om tak chuan engamoi lalpa hena azotin lalina chan dana chuan lung oilo hle aniang an be ron tamai chutiain reng laya apan be ron chu tan pui tumin na han awa ma selatlan vak point eng ma son thei silo ahar zui ta amu mangchu makatin angai tua zui vong mayani ti chuan khuwa varin nilu po alang tan det ta tang lura te ho po tuk thuan tur buat sainan se ve sap mai chutiangan buai nak lai chuan avahan makte chaleo thi ve kan du zo kem moni chule thang lura chuan aron tia thang zela le por khu ma point thom chu an theve ngal zat bok chinga churon hoi phein naw teu eng thil nge ni le ta aron tia thang lura chuan herzol ho bok mole kan nuan ron chui zui ani mele atia pialam chu kok wa in chinga chuan an mel wanga amu ve mai bok kan nu zui nge an nianga thil dang wanga chuak zok niang o atia thang zela chuan kan nu bi chu an ni nge ya anon thok chuak malu tu hi amak viau thungani atia anom na tanga an ral lo fing chen ai thui ma tlang walin zui dam chu an mu fu tlatani chinga chuan lambunin lo hup miai la ni mai lom aron tia por khu ma chuan malle mala lo chou ka du deuh mai asin azat hian ka zek to mai halo tia ming lian te u naw chu an lo nui le hak to anu por khu ma thu soi hi chu nui chanian chang vek to me thang lura chuan aeng ve po khan lo ma chonila helkam viau thaman ni lowang mi som vel ba kan ni arin omlo tlat halo ti ve bok chinga chuan naw te mi panga chu tuk thuan an bol lai chu lo bol zom tura ti in midang zong chu an ral thuam ne na ruai rang ta thang lura tenen chuan an kalpel to lama chuan le in ral horon chuan chu nge na tur la ya chuan an lo in tar thap
Perzol tlangwal te po an lalpa in thin rim taka atur chua an ni boka an man mo kher mai. Zan lama sapui na an kho chunga ron lu chil khan Perzol lalpa chuan sapui thom re nuwa. Sapui mai hlawa kim kitlat pasal thale tlangwal mo kalo ni. Mi pasal thate chuan sapui lakan khuwa te an veng him thin ani ngaya. Keini ve zong kan kho tua la nge ron lutin abiruma sa sain latrang zui. Sapui chuan lama mangin in hual chunga omto mel ma in han chuale zui ani ya. Pon fen feng tlak vekin ni. Khang mi te kharang takin ngal ro. An lu emo an ma ni mo hon lo chuan ron kir to hlek su. Eng chuan lam ma kapom to lovang tin atlangwal te chu avin rep maya. Valupa chuan an tlangwal te ril ruom hrethiamin azana chuak lovin. Jingkar ma taka achua tir ta lo ni. An lo chan na chuan rei puan om lo thom chu ria in an man mo hle ti hai ruala chang lo ve. An ron nai zela mual pong lai ron chuang chuak chia chu an kal le na tura silai le thal hum sa an lo ding tar thap maya. Por khu ma chuan wai makin vati om ve chi kan ni lo ti in lalpa chuan a helovani yang mo. Thatta kinin kir le don nge ni ya kanin chok mok don alo ti ya. Perzol tlangwal te po an tum lo lutuk thil an hua wang chuan an ham hai deuh bok nen an ding ngoi thap. Che tho thut du po ni sela an ma ni ai tam zo in ring takalo om bo ngo chu thil fin thla kan itlat lovani. Chinga chuan le ta ula kan nu ron bi to su. Nu bi hi kan lom vak lovani ya ati ya. Perzol tlangwal te tan soi tura wang deuh nge ni an ngoi thap. Chuta pakhat chuan kan lal fapa khamin pe ula kan le tang aron tia por khu ma chuan. Pedu lo ta chevila eng tin nge in tiang lo tin chu pa chuan. Kan chu le thowang cheu. Tuna theilo ma ila thuin thleng man chuang lowang atia. Thang zela chuan. In the thu le. A soi chu ol tak. Atakati ero pial tlepa lilu tum ang tlatani aron tia. Perzol tlangwal teril ru chu buai tak zet. An ma ni zat bok an nunga an ron kal don ti rema sela. Eng huna nge an ron thlen don ti riat ani silo. An ron thlen ma chu him damin an lo la chel thengem ti chu an buai na ani ta a chu ta pakhat chuan. Athu rima eng wanga lal fapa chu man ngot nge in ni. An nunga mi te nga thlen tumru ran chunga ti in thang lura eroi na lo man thiam na samai. Le in kir le don nge ni thal kan thla don. In nunga ron kal tur te po chu kir vele ngal chela tha. Kan thin ni mi chou chuak lui kher lo ula in tara thazo kange. Ka khuwa ti tur in la nei lai hian ka thu soi chu oi mai ro aron tia. Perzol tlangwal te chu an ding ngoi thap aringot. Silai le thalatin an nia wangin an chem tum hum lai ba kan lek chuak ve man don bok silo. Chuta por khu ma chuan a thian te chu mel kualin voi le khata. Arei mai ti tuar pain ama mi chu atlop aropa. Midang te po chu che ve ngalin Perzol tlangwal te tan lo pong do top thu ombi khek su. An chem hum lai chu an lo vai chuak ve ngala. Chulai mual pong chip zol deuh lai a chuan an in sat ta sia mai. Perzol tlangwal te tan mong kai jing nerwa le thang lura te ho be chu a khir deuh nge ni an tre thota. An thal phok mai ani. Atlem zo kan ni boka reilo te a che thei lovin an tlufai vek. Chinga chuan. Zo fello loang u. An hnunga ron kal te kan buai le na tur thovan ni. Chu wangin helaya hian lo changila a thang aron tia. Anaw te chuan an pompui ti riat taka buk ngat pain tomruk na tur chu an mel ngala. Karlova an bole ta dia mayani. Chuti lain Perzol tlangwal dang tepo an man thian te kal chu phak tumin an ron kal sau sawa. Nakin dewa chuan mual pong chu thlengin a chip chu a hlave zek le ngal. A oi phiri deuh bok nen aton tirlam kal chu anuam lo hle. Mual chan ve velan kal chuan an thokiar ve tan to. A chip thlen don nai ro chu kalalo nuam deuh to a. Chuan chua thuai tumin anin kal chak siak hi ani ber mai. Ma se chu ta chip zol an han thleng chu an meng bial ta ko ka. An thian te ruang chu alo let phunga.
chuta amasa berami chuan ekhai o engti zai zia nge ni ta lo nai thuai teu atia a thian te chuan enge ni te hlut min ti lau thong dona lom ti in an ron chho mok moka mual pong chi pan chuang chua kim chu tu ma tong zai chat mai an om lo ngoi rengin an thian te let phung mai chu an mel kwal dan dana nun na cha ne me ro chu an om lo ni in na lang o ni china khan an ruang ka tia an ruang ani lo ve chutia eng ma ti zai re lova an din ngoi reng lai chuan pakhat chuan eng tia hetiang thil tong ngot nge mo an ni chu le ti in an zo na chan na chu aron lang ngal thung an sirkil tina tangin thang lura te ho chu an ron chuak ta phuk phuka chinga chuan le in le don nge ni ya in thian te chan ang hi in chang ve du zok aron tia pherzol tlangwal pakhat chuan tu te nge in ni hrema ila kan thian te chunga kutlek tu te in ni ti achiang boka in hreve don khop ti in por khuma zona chuan aron dok chuak zok achem chu alek vuwa azona ron tlan chu lo mel ranin hlam ni velan kara lo mang tia chuan ani po adok chuak ve ta pherzol tlangwal ina chemma vai chu ma chuan pel puatin an hnunga midang om te chu abo ngal maya ami pel pairo chu a thing thin noka adul domina then chok aringot por khumanan bo ta ka chuan tu ma om mai tum lovin anin nuai le tangal maya minglian te unau chuan nui sang chungin nuam ti mel zatin an chem chu an vai chuak zoka an ma an ding rei thei me ulovani thang zela chuan a usira pherzol tlangwal feilek mek chu mu in thang lura chuan a mu ve lo ni in nalang a fe chun pop tumatin chia chu thang zela chuan khoi ki pa hol chua thin khamrang pasal thaina thi san tak fe te kha a kho chuak zok maya chu pa chu eu orin adula feron tlang pur mai chu amela makti tak chungina thing thinok azal zui der thang zela chu tlan phei ve ngalin a fe te chu apot phoi zoka chunglama vai virin a om zon vela hol chuak lea a thello ti riat takina ri roya tre tuar thomin aron zui zat bok tin thang lura po khatia por khuman pakhadula tai roi nuwa anunga mi te bo chia kha chaklu tuka dok chuak ve ngalin sirdeu leka pakhat chuan a felo vuak tumin aron vai fur maya akol na malodan painain her zoka achem chu pa dara chuan a chum tlum thoya a person zui ta ani abul chiami chu chinga chuan aron vai thal ve to bok pherzol tlangwal te hi anni a in an thanem deuh ret zoka ma se muamda aliam velang tia chuan mi panga chau ding then om to tluan tamang ai nun na chan takero chu an tam vak lo thang lura te ho po chu tluan om lo na a liame ro chu an kol ve nual tho me au hova in be na hi chuan rin lo lama tonga riam don not thei ani awangin atop thlenga him piala om hi a har ve fo reng ani chutianga ding thei mangan om tak lova chuan chinga chuan inin pedon nge nia in thian te chan hi in thik zok ti in alaya chuan pherzol tlangwal panga te chu an din huala pakhat chuan engwanga min be ngot nge mo in ni le ron tin por khuma chuan engwanga kon nu ron zui nge in ni alo ti ve thunga pakhat chuan in thil ti man pek cheu kan duani tuna hian min ne ani mai the ma sela he hi top na ni lovang tin malle mala min ma chon nga min omani chuan eng tik lai point kain peye aron tia por khuma chuan nui hak pain leya feitla chu ake han pir kang zawa loman chatin nang be nan hun kan nei lo ti le kho chua zok chu arwala chu pa nu te zon vela chuan tlum thoin nunglama tlang zok pherzol tlangwal te chu an lo tre rual thota an ule ho tu ena an en ber chu tia feina chunta ka chuan an thinrim chu an dok chuak thuta chinga te ho chu an zuan ngal pop mai an ni ho chuan lo mel karin anon zuan chil chia chu pen khat tol hnungin an chem chu an lo vai chuak rual thota fu chu nei chia lo ma sela kun thuta an dok chuak puat chuan an ti tur chu an zo fel ngal de chingherwal te chuan lo zir to thin ang taka che na tur om chu nuaman ti mel le
Perzol tlangwal pali te chu an mal pui aru thleng ro tin an lo zai sak hi ani a thi du em le nga Perzol tlangwal somthum vel zet an tukzal le hnuwa chuan hliam na lutuk lo om hun son theitura an ngai te chu an phuar veka an kal san ta ani tuk thuan an bol na mun an thlen le chuan tlangwal panga te chu lo nui tha in kan tel lova nuam thain ching fo don ani chuan in ngai tua that dewa ngai to don ani hi pakhat chuan a lo tia an nui dar dar reipo chol muang lova tuk thuan bar mol molin an bar zo nuwa puar del rual pa vai bel te an zuk le wang nuwa kalan siama chuminiya chuan tuan nei lem lo boka kalpo an kal thui hle ni lenga an kal nuwa chuan riana tur mun rem mu in riak ngalin atuk zinga tuk thuan bar felin nan chuak le ta a chinga chuan lura wang mun lam chu engkin nge ni don aron tia thang lura chuan pen ngal chuarem viau maya ma se Perzol al fapa te ha kan kaltir to sia kan photanga yani thatharin kan kal mayani yang chu halo tia thang zela point ni e chu adik zo kang halo ti ve bok chumini ya po chuan an thleng thui man via wa kara zanan riale nuwa chuan zol nuam ramwal chung chu an dai lut le ta ni tak don haya chuan an malama thom hria in ming liana chuan kawa chian nge ti inakal ngala an ma deu tak thing lian tak nuaya hian mi panga hian Perzol al fapa le an pasal tha chu an lo thut pui hi alo nia ming liana chuan nang ni in ni mo an ti deu thuta Perzol al fapa chu aphu deu zuk pakhat chuan wai in non thleng der to ani mo kan lo nga deu thin cheu wangin kan man mo du vak lova atia ming liana chuan ani mo tin midang te po chu a ko phei ve ta a chinga chuan an kal thadu vak lovani mo han ti ngal tong in pakhat chuan I hredike katlan chua ke an ti vei khang langa hei an pen thei trok ta chu ani hi alo ti nui hak haka por khu ma chuan in tlan chuak le duem in du ti ro tlan ta cheu an ti vela anui war mai le ngal chumi zana chuan ram hnuaya riak le in atuk fere san hun vela khuwa anin pallut ta ani khuwa an han lut chu an lo lom viau maya lal inan thlen nuwa phei chuan an ri chul mai ani luang puin thang luran kara muam maladam kim chi alo mu chuan khoi sak zau pain anavia vem atia anat lo thuin lo chang mai luang pui chuan a oi vak lo nge ni aner deu saka lal chon sang a point lura kha in kalama tel velo mel te kan mu tak chu ka mu nu an ni devin ka hele ngal atia thang lura chuan I hre sual love ma nei mi khwal to te khan ni ani lal fanu te ti buaya kanau kap tu te khan ni an ti chu lal chu a thuding ngal awa ron ruai lu teu an mel ka lo mu ve reng teang atia chinga chuan anaw te chu an mi man te ruai lu tu ra ti in an ruai lu nuwa chuan lal chu ron kun nain zona khir zet azot tamaya chutia lian sang te pani thila zo kwal ve lai chuan lal ina lu dil thom hria in lu tura an lo ti nuwa chuan sang bela chuan tlor moya chu aron lu pui ta chek mai chu thil kap thiang te pani na an han mu chu an phuzok tlor moya chuan hung muin van ang ve nang ni ngen mu pakhat lek wanga pial ral pan mai tur kan hi hleine ngen mu bar ve tur chawin kaladam ve zel chu ani hi ti in adin chil runa alian bok nen achuk mel deu run mai lian sanga phei chuan hlau deu nge ni ameng zuk to mai ani chuti na kalain lal chuan in chung changa chuan in rol katum lo nang mani in kar thuani in ti in ti mai ro alaron ti zui le ngal tundin huna hi chuan tlor moe hi riam leka chewak tur chuan rin tla kalani chi alova ma sela maliana akutlak voi khat lekpo lian sanga te ang tan chuan tor tham fe atling don ti alang areng mai khatia thang luraten Perzol ramwal an chu asan ni takhan mong kon lama po zatlora le sang thianga chuan an fa te zin thang reilu tuk chungai tuin mong kai an ron luta ani la in ngai tua chiang manglovin tlor moya in hliam thuan lo hil tamai si
zatlora chuan ngoi te aruma ka fapa hliam tuar thi chonga le reng line ke apai hria tir ka nilovamo enge chan ati tamaya ameng rum ul boxi lal rang ru ma chuan khai khadi tun te chuan tunan bengam nang che email mai kha siam thapot te atia zatlora chu ading wai to mai sia chuta rang ru ma bok chuan kan fa te hi anlo puitling ve to hle ani ti pom phot la ke point kha thua ka hria na la reilo an soidana ama moya berin kan hriat adu lo wanga soilo an ni ome khuala an om bok sia kan ngai tu alutuk an hlau ve ani chu an tile dap dapa zatlora chu alung oi ve ta ni yang thut mun remin ka fa pa khual chan na khual chu ka pan ve nge yangai ani chu eng wanga hliam tuar nge ani po hriat vek kadu atia rang ru ma chuan naktu ka kan kal don nia kan thian hova jin chu apo kha ta e alo tia an phur le ta hle han pura ron thlen ve le nuwa phei chuan an ri chul to mai ani an thian hova an om chu an hlim hle a an sira upa ho po hani dai dakin an lo khive sung reng bok chuti line zol nuam lama tlor mo ya chuan ulur heng mi hring pani te eng tin nge kan ti don atia thang lura chuan idu dan takin ti yang che ilungdam na zan kha tha e alo tia tlor mo ya chuan ole belanen kan soi dun le photang tha ngal mai chu an nuam cha don lutuk tlat ka tor angana kha an tuar ve ngei turani ati mia maya lian sang ate pani ma bak chu adu om lem lo hle lal chuan eng po ti don ula man mo ngai mi alovania kamit mei veng lo ula indu dan takin tiang cheu atia thang zela chuan moya eng point ti don la in mal be ero kha chuan chow lo wang che ilandan ang ai yani taksa hila chak tok lova ikut thak na hle ma sela voitam kut vai chuaka tha seng theu tur chuan I thaina alatlin lo karing deu kangai nem na chen nilovin ma ni din mun hria midang be hi a thai ka ti na ni chu atia sang be la chuan adik chia chem tum nena in mal be ya ka chow don te ka han ti vai te ka tel ve nge ngai ti hriang che I tu tur en ai chuan mi en tleu po ni do ni la dik lem lo taka chet thok ka thang zo ka lo ti ve mi a bok chumini ya chuan eng ma an tilova kap thiang le lian sang a po ripa tan tirin ma bak duom lo tak nen ni bok ne an thungoi dun kar mai atu khwalo war chuan tlor moya po zan lama mu tha in amanga fu deuh nge ni jing kara tangin akhi hui reng maya bol pu in kota chuan atal tum tur asui lau mai sang bela chuan iuluk lutukani kha ati la in tlor moya chuan mai maya tukhum dam to ka hlap na turani hi amam that hle angai apong lai mo aphai lai bi ke mo a om turani lo ti in mit siai me vin achemina hrut hliau hliawa tuk thuan baralo hun meu chuan aduang takina sui ta ni nge yang uluk takatung tha in tuk thuan chu an bar ta a an bar zo nuwa chuan tal tum vai chu an ti chin le deuh hleka alek zong chuan al then deuh sak mai sang bela chuan a mu mai der lo ngoi te lompa la tiri lo zok mai te in ti chezual zok donin ka ria atia tlor moya chuan min ngai tu asu engma that lo na ka nei to lo hi sen ka lo hnem kha kala tuar de uri mai ani alo ti ve tlat sang bela pointing ai na wa ka heto bik lo wani yang a chang zui talwa ti chuan lalin lampan nakin ko chuala matanga local tlangwal ral thuam keng mi som ai tam ma ron kal chu mu in sang bela chuan tite lal in chung ai lu thuai teang buai nari manam tlat atia lalin chuman mo takapanin lal in chunga chuan thang lura te ho po lo omin zol nuam pasal tha za khu matenen engemo an lo soi khom vel me kani sang bela chuan mi khwal thanem tham tak an ron thlenge atia lal chuan khoilam khwal nge ani lo ti thuai in sang bela chuan ka hello ral thuaman hum veka kot sualama tanga an local kan hmuwa som ai chuan an tam nge in karing alo ti vele sang bela na thilom dana soizo deuh sia tia pon lama tanga lu dil thom hria in lalpa chuan lo lu to ukhai alo ti dam tapa lu karon ri trak takin mi pathum hi an ron lu ta
thang luran na lo mu chuan rin hlel nei ngalin muang changin a hriam da na lama tol phei hriawa reng pui chuan lo muwa tho nalin thang lura kol nam le thal chu aban phak mai tura da in ngoi reng na thule ringota chuti lain ron lut thar te po chuan lal in chunga om te chu en kwal danin chuta lal pa chuan khoilam chial liang ngei ni chule atia lut thar zinga an ho tu pa berni om tak chuan lalpa ke ni bung tlanga tanga lokal kan nia ke hi tlom lova tlom ngai lova kani ti chuan he ka kianga mi te hi pasal tha kap zo wale pasal tha tho ral pela an ni e ti in thang lura te ho chu atham lo mel hle por khuma chu lo nui chur chura tlom lova in ti chuan kha kan tlang wala chu inui wa han za om chur ve engei nuya ke mani emni aron tia alom lo ti a riat hle por khuma chuan la nui deuh sung chungin kan nuyan za thut mai mole soi zomro ke chumin ngai ven mi asu ti hian ka lo nui chur photange ti in adir le ngal ngeta tlom lova chu alung oi chi alo na a engma soi zom to lovin lal chu amel karar mai lal chuan eng ti tura ka kholei lung ron rap nge mo in ni chule atia tlom lova chuan kan lalpa u nau pa fa pa le pasal tha tu te mo inan hruai lui dai maya chu kan ron ngai ven deuh mole chutiang om chu in lo mumial lo mo atia lalina chan ma chuan thang lura chuan khoi kholal fa pa nge ni chule lo ti in herzo lal fa pa ni riat in em ni alo tia thang lura chuan riat chu ka nei mai the ma se ka soi du ri lo a chan chuin lo kal na hla om sia ka soi mai chuan chet lak thut te kha in tum memo anianga in thakek nan ka soi ri lo mai ange atia tlom lo ma chuan wai tlangwal ka ma in tingo ngol ve deuh tina emni soi thuai te ativin shoka chuti lai chuan lal in lu dil thom hria in lalin lu tura han ti chu sang ru male than pora ron lut ma sa in an hnunga zatlora le sang thiangan an ron zui boka an ni ho thang lura tenan lo mu chuan mak ti takin kapa enge thilom zia an ti deuh ha a thang lura na kapa ati thom kha kheve veklom hekle lal chuan khai lo ho teu indu na lai a khanin mong han hung to atia rang ru ma chuan lalpa kan lo me ke hi he ifapa te pa hi kania I khoming hi kan benga ringun ema kan ron kal ve top mai ani hela mi khwal dang po in ne ni mo atia tluang pui te unaw chuan thang lura pa chuan lo en du kher mai lal chuan oho ani mo toi pa nang hei khwal tha kan thleng tlat mai vok tal tur han dap ta che kain nuaya an rik khamo ati ngal so wa tin rang ru mate po chuan thang lura te sir dewa nula pani ama lo en kiau tu te mu chuan lalpa hei fa poi nei mel tha hle mai ka fa te an tan tlat na chan po ka chiang ta atia tuang pui te unaw zak chuan kun ngal dai lal chuan hai ke fa te hi zong mel than ti tur po ni ve lo hi lura te ho chel nan chuan man tlak po an ni me udon em monile ke man ka nge na sa thin ma chu wang zo kani atia chuti lai chuan bung tlang pasal tha tlom lowa in ti chuan ring zetin lalpa ke ni lam hi min beng khon ma sala mole a thleng nung zok te ngai sak zel te chuan kan hoi hai der mai do na sin aron tia han pora chuan wai biak lo balung leng ma chi mo hetiang hi khotina an om ve nia alo tia pasal tha tlom lowa chuan ama ti chan ti ria in nawa ikam che phim khurro fiam ka dol te chiam lovania atia than pora chuan nui huk chungin nie tu man fiam to su fiam adol lovania alo ti vele khera an boruak chu ain thak ngal dai mai pasal tha tlom lova chuan ikami sum thailo man chui mudon khop ti in ading tawai maya por khu ma chu rang farhanin pasal tha tlom lova ma tak chuan ron dingin kapala ka hian lung oilo nai nem ni aron ti ve ta chak mai lal chon sang chuan rang ru ma chu amel rala alo bu ngata wang chuan khu ma in sum teu
in chunga em chuan in do ton ri awa tha om ve aron tia por khu ma chuan ni e lalpa ka ti palani kan sadeu phat mai ania fiama dol lo tak tak nge ti mai ti kan fiani kha ain soyang ai na lo nel na ni hi an ti chu pasal tha tlom lo walung adam tlat lo tlangwal mit rangin min melve khanglang em monile ni e helai chulal in hania aza ome pon lama kan ti zok don em ni tin thang lu ra chu han mela nang po khan I thu riat khai soi ngei turani ati chang fak mai thang lu ra chuan te reng mai ka khil nge yang che ingai thak du pho chuan luak bor khopin ka khil don chenia ti in nalongai nep mel em mai le nga por khu ma chuan ti khan in ti ve zia atopa min nun ram ro in ti le zel tho si ati rain ro puyang ain in top na zu zi ma thi pon lama chuan lo wa khuang vel mai la ti nia alo ti du leka pasal tha tlom lo wa thian pa ral pe la chuan lo ngai theilo dewani yang tlangwal ikam khaveng tharo ana lutuk chuan ila tol thupal hlau dange aron tia por khu ma chuan oho nanga po chui thian pa ang mai ni hi I tong zong ni ching suk le nga pembo sani olviau don ani kha atia ral pe la chu thin rim tak zet khang lang cha chuan ti le din chu arwala chu ta rang ru ma chuan nang chu fiami dol lo hle mai ka ti khatiang khalal in chunga kho sakdan turan ni ngayam ni mei pui pasal tha rang ru ma I ding du ani lo chuan ngoi makro atia ral pe la chu ameng kok mai mei pui pasal tha ming chu a chiang ve em mai bok sia engma soi zui to lovina dingoi reng ringot lal chon sang a chuan buai na chu pon lama o in chunga hi chuan in sum ve kang u tin bung tlang pasal tha te in ria du chu kan thelo tlat mai min chua san don em niang aron tia tlom lo wa chuan ngoi te lalpa ani hian engemo soi tura nei ni inalang han soi phot te se tin thang lu ra chu amela ani la chu nui sang ron ding chuakin ani o uluk takin ngai thang cheu an ti te a tlor moe chu abula chuan din tirin ente u hei adulangen mulu nahi ti in adar an sa na lai vel de chu a mu tira khang te kha ka soi tur nei chu an ni atira dai maya pasal tha tlom lo wa chuan in thian pa hliam tua le lal fa pa te chuan in zom na enge an nei atia au kia po lom lo di achiang hle thang lu ra chuan in zom te lul mai khang hliam te kha ruai lui tum tu te laka lal fanu te achan na wangani athi tre pasin atia pasal tha tlom lo wa chuan enga ani chanchin chui soi fo mai le min so buai tum hrim em ni ti in ameng rum to hle thang lu ra chuan khang hliam zong kha tuna in mi zon mek te sul nuania sin tin an bo dai chan chu in hretong ti khan houla in tana thaberang atia zatlora chuan wai ka fa pa chu mi kut tuara hliam mo lo ni mai maya nang ni khan ka fa pa chunga kut lek tu chu chan in tum deu ti na em ni aron ti khur maya pasal tha tlom lo wa chuan an thil lo ti chu eng po ni sela apa nena ruai kir tura ti kan ni ruai nge chuka ti turani tlat aron tia thang lura lo nui hak ngoi te ha takin ina tangin kan nuk chuak ve boka chuti maya in ruai chu karem ti teu lo atia pasal tha tlom lo wa chuan chuti chu nang nen buaina kan nei ti na ni chu ti in a hu phur lo ti chu a mel en mai poina chiang hle thang lura chuan niang miang enga nge mi dik lo lama tranin tum tlat zel mai ni tina tho chuaka akol nam chu point po na chuak mak rang ru mate po chuan zui chuak ve ngalin tuala chuan mong kai tlangwalan lo ding khup mai le nga pasal tha tlom lo wanaw te chu kil khat an lo ding ngoi ve reng ringot thang lu na chuan haile mun min lo kian ru le helaya hian lam kan thai lok don ani chu tina kol nam chu alek wal maya pasal tha tlom lo wa chuan chu tianga aino pangjok ti chiang rengina lau lo lu tuka han ti kwal vel chu angai thei thak lo leya ron tum thak rualin in ring ro ti tuarin abo ngala
Ang lura chu lo vir zokin tlom lova chem chu lo la levin asir lama ahum tu pa nen chuan an dok tlang fur ringot. Room tat chungin nain hera. Ama loka tlangwala no pang tak. Mitmeng fia kel kolina alo melran maya mu chuan dok chuak le phuta a chem chu avai pop. Thang lura chuan a kol na malo dangin thut hiam zau pa chem tian nor chuak zau chuan. Tlom lo malpui chu a chun lut thai mai. Rang taka din chua le pa pot point sir lama sot son le in tlom lova chem ron vai thak pop po chuan a thel chiang le. Por khu mala chuan. Ler lur a mel ka lepro alo tia a bula choi vela chuan. Eng tin nge mo a mel chu a hleang le lo tin por khu ma chuan. Nar hi mai tlang rual makin han lepila I mela dang dai mayang atia an nui hak lom mayani. Ti chuan in bezel in tlom lova chuan a sat fu thei ta reng lova makati hial to. Amal puya vi sakna la chu a thi du phian boksi. Katia in thiar fihlim zel lo khan min bei ve ta che mole an tingota. Thang lura chuan. E heu thi van man mom ve. Ka bei ve tak tak cha chuan reilo te a itlu ngei do na nia. Chu chui du chiang mo atia tlom lova chuan. Mai maya cha chuan ti le a chem ron vai pop pop chung chuan ron po le ta a. Thang lura chuan a kol na malo dang zat in a tol ret zela. Ang hong zo na chem ron thlok phei le zok chu lo vai let pop in nain hera. Akut le lam chu vai kwal pop. Tlom lova chu tre thatin abiang chu hapui lang thu khopin a thler ta duai mai. Chuta thang lura na. Kei veo tian bo ve tak tak chu asoi ang ngei na rea ding lo chiang le. A chem thavina thing thin no ka. Tlangwal tunge moi ming le tia ron zo tin thang lura chuan. Trangkai pui don mi alo ma la ka khilang che. Thang lura mei pui pasal thal be chuak ka ni e atia. Tlom lova chu kiai sukin le a bok oropa aleng ora azal zuita ani. Chu vele atrian te pani kap zo vale ral pela chu anron zuang chuak ve zok maya. Thang lura chuan. In thian pa chu ko kirin tum nge zui ve ngalin tum zok atia ral pela chuan. Van ne nain ala chen chil cheni mai the. Kamma ero van ne na ti vel hian kong ro asu lem lovania. Kathian sa beng tlu nei en liam mai the kanilo. Ingam memo ngam lo emo, idu emo du lo emo. Ilam hoin thiam kalek ve don rim aron tirum ulmai. Por khu ma chuan. Iwahan chesiar suar tak. Kha chu lura ka chan pualani kha a mela buai thak emai. Siam that deu lo phei chuan no panginan law lu tukange. Ani lom ni puwa aron tia ral pela chuan. Te chai cha chuana tu po lo chuak ro. Kamar thiam choingam to phot chu ka dim ngai lo atia than pora chuan. Taya a thei sa ka have aron ti lunga chu chuan por khu ma chu chengal turin na fui tlat. Khale zofel thuayang o ti in aron zuang phei zoka. Akol nam chu avai chuak popa ral pela po chu alo in dang veya. Ma se por khu ma chu vir puwa tin akol nam chu avai chuak le fura. A cherang bok nen a chem vai lo kara chet tho ve na hun kha a tlat lovani. Chunzom zel tur tile phot mai te ang.